Kan video min thlir sak tute in zavaiin chibai kan buk a cheu. Tun tumah chuan bjp lam kan hawi ve leh thung anga an President Pu Doctor K Beichhua thusawi hi kan ngaithla a in kan rek ho dawn a ni. Tunah chuan bjp President thusawi ngaithla phawt teh ang. Vawiinah hian kan nunah uluk taka kan inngaihtuah angain ka hria a, sipai hote Lalpa chuan ti hian a tin, In kawng te chhut ngun rawh u. Kumina kan kawng tur hi eng kawng nge ni ang? Naktuka kan kawng tur pawh a hria kan awm bawk si lo va. Chuvang chuan pakhat point khatnaah chuan kan nun uluk takin inngaihtuah theuh teh ang u. Engah hian nge kan tluk luh anga chung kan fimkhur tur chu enge ni ang kan tih chuan thufing bung thum changah chuan i thinlung zawng zawng Lalpa ring la nangmah hriatnaah innghat suh. I kawng zawng zawngah amah hre reng la, i kawng te chu kawh hmu zel ang che, a ti ni. Naktuka kan kawng tur pawh keimahni chuan kan hre lo. Mahse, Pathian hnena kan kawng zawng zawng, kan rilru zawng zawng kan inhmah chuan anin kan kawng te chu min kawh hmuh dawn a ni tih chhanna tha tak a awm a ni. Chuvang chuan point khatnaah chuan vawiina ka thawhpui duh tak te kumina kan kal dan tur fimkhur takin kal ila kan kawng te i chhut ngun ang u, kan hma eng nge lo thleng ang tih kan hre si lo va, chungah chuan a chhanna chu a chhanna chu kan thinlung zawng zawngin Lalpa ring ila keimah hriat keimahni hriatnaah innghat lo ila chu chuan kan kawng zawng zawng te chu man min ti sak vek ang min kawhhmuh zel ang tih kha kan theihnghilh loh tura tawite kan inchah ni se. Thusawi reng reng hi sawi teuh ila ka sawi point a kha man in nei si lo chuan a tangkai miah lo. Chu ai chuan sentence hnih thum lek thu sawi ila kha ka thusawi kha in rilrua in lo man ve chuan chu chu tangkai zawk daih a ni. Chuvang chuan thusawi pawi sawi rei hi tunah chuanin a chi vak hian ka hre tawh lo va, ka sawi chhun erawh hi chu a ngaithlatute rilruah hian lut se tih Ka duh viau thin a ni. Mobile phone khawih in awm lova in rilru a lut turah ngai ta ila. Chuan pahnihna chuan mihring hi kan sawi tawh angin social animal kan ni. Social animal, animal reng reng chu hruaitu mamawh, kawhhmuhtu mamawh, kaihhruaitu mamawh a Pathianin a siam kan ni tlat. Mahnia awm thei a, mahnia nung thei tu mah hi kan awm lo. Chung avang chuan chung atan chuan politics ah pawh political party te kan nei a, Kohhranah pawh kohhran denomination nak dang dang kan nei a, chutianga kal chu kan ni. NGO NGO ah pawh chutiang tho chu a ni. Chuvang chuan vawiina hetia social animal nih a, a huhova che tla tur leh a huhova nung tura Pathianin a min siam avang hian vawiinah hian bjp party chu Mizoramah awmin inkaihhruaina nei a kal tur constitution rules tha tak nia pawl inkaihhruai tura siam kan ni. Chutah chuan mahni duhthlanna ngeiin he bjp ah hian kan awm theuh a ni. Mahni duhthlanna ngeiin bjp ah kan awm theuh chuan kan tling emaw tling lo maw hruaitu tur an kan zingah a tul ta si a, chungah chuan tling tur hi nge tling ber ang tih ila hruaitu tan hian hriat a har viau ang. Vawiina inhruaitu te hi kan tling ber kan ti lo mahse Pathianin a Vawiina helai dinhmun a min dan avang hian he kan inkaihhruainaah hian hotute zahna chang hriat te kei aia fel leh tling awm ta se. Chumi hnung chu zui ta ila. Taima takin thu awih takin zui ila tih erawh chu ka chak ber. Mahse tunah erawh chuan Pathianin aah President post a min dah takah chuan theihtawp chhuah a tlanchhiat ka tum lem lo. Huaisen taka a tawp thlen hi cheu hi vawiinah hian ka tum a ni tih kha ka hrilh duh leh bawk chu a. Chuvang chuan nihna hei kum thum dan lek leka inthlak tur kan ni mai a, vawiina helai ka ding lam awm pawh kha a lehpekah chuan vei lamah ka hma lama awm pawh kha ka hnungah khatiang te khan kan la kal veng a, keini te pawh kum thum a ni chho vang a, President ka ni reng dawn lova thei lo a bjp ah chuan mnf te Congress te anga a thei deuh fa. Hotu ni rengna hmun kha ni lo. Chuvang chuan kum thum tiin President nih tura min thlan ta sa sa chu eng pawh ni se tha taka min tawihawm theuh turin tukinah hian a tharin kan in sawm leh a ni. Tin, vawiinah hian. Politics kan khel leh tan dawn chiah. Kan khel mek a, kan la khel zel dawn. LADC Government Formation pawh a la fel lo tiin AMC inthlana hun leh tawh mai dawn. AMC inthlana hun leh dawn a, hengah hian President in mi zawng zawng kan hre vek lo, kan Vice ten mi zawng zawng an hre vek lo. Chuvang chuan hemi turin Search Committee a rang thih ang berin kan lo indin ang a, chu Search Committee chuanin ngun takin a en ang a, he bialah hian tunge ding se tha ang, tunge ding lo se tha ang tih kha Search Committee bawkin a lo ngaihtuah leh ang a. Chutiang chuan Search Committee in Election Management emaw President hnenah emaw rawn thlen dawn ta a, chuan Nomination Board te pawh kan siam ang a, chutiang chuan kan ti chho leh vang a, kan ti chho leh dawn a. Tun atangin in rilruah kan vengah hian tu hi nge ni? MC ah hian ding ve ta se tha ang. Party mi kher lo te pawh a thei chuan pawn lama mi mi tha te pawh man tur an awm chuan chutiang te pawh chu mit mei teng u a tihna rilru nen tun atang chuan khatiang khan i ngaihtuahna lo hmang nghal ula rei lo te ah lo thleng leh mai dawn. Hei keini phei chu zingkual deuh reng kan nia, Lawngtlai te pawh hi tul chuan zenah lo phei rawh an tih chuan phei thut mai ngai, Delhi lam pawh lo chhuk thla dun tih chuan chhuk thut chhuk thut mai ngai khatiang dinhmun kan nih vangin ih thil hi lo in inrelbawlna tha neih a kan kan lo inhmakhua te pawh hi a tul dawnin a lang. Tin a politics bik takah chuan kan hria a, India ram chu bjp rorel hnuaiah a awm mek a, NDA bjp hian Bihar inthlan kan zo deuh chiah a, tunah hian chuan Pathian zarah bjp hi a zung thuk tak mai Indian politics ah hian a kaih tawh a ni. Hetia han ngaih hetia han ngaih chuan engtin nge tlak leh ang tih tih tur khawpin bjp hi tunah hian chuan mipui hian bjp an duh a ni. Kan hruaitu Prime Minister ropui tak kan nei bawk a, President ropui tak tak te kan nei a. Chung avang chuan Indian mipuite chuan tuna bjp hi India ram rorel tur chuan a dik e tih hi A tam za a 80 hian chuanin ngaihdan an nei ni. Chuvang chuan Pathian zarah Viksit Bharat kan tia sang hnih 47 Viksit Bharat kan target thleng hi chu bjp hi a la lal an ring a ni. Chu chu national level dinhmun a ni. Chutiang a nih takah chuan state dang tam takin bjp an awm a, state tlem te bjp awm duh lo zingah Mizoram an tel a ni. Tunah chuan Mizo mipui ah pawh hian mi tam tak chuanin e bjp a kan awm hi kan ram himna tur leh kan ram hmasawnna tur chuan a dik e tia pawm tawh. Lal Isua Lal leh Chhandamtu a pawm tawh la inhlan thei chiah si lo ang dinhmun a awm hi Zoram mipui tam zawk hi kan ni tawh lo maw kan ti a ni. Chung ho chu na kum nge kum leh ang nge an rawn pen chhuah ang tih hi kan beiseina leh kan kan hmathlir a ni. Political party dang pawh hian vawiinah hian an thawhpui duh ber chu sorkarna mal a pian thei tak loh ah chuan bjp a ni vek mai a ni. Kan unau political party dang ho hi Congress tih loh chu. Congress chuan bjp an thawhpui duh lo vang keini pawn kan thawhpui duh lo. Congress nena sorkar dun dawn chuanin Lai Autonomous District Council ah pawh bjp in lo luh phawt lo chuan outside support tiang te chu a thei thlawt loh hi chu thutawp kan siam nghal e kan ti zung zung a. Chutiang chuan hun lo la awm zel turah Mizoram sorkar Tuna kal mek hi 28 ah hun a tawp dawn, term a tawp dawn a. Tah chuan inthlan kan an nei leh ngei ang a. Thenkhat chuan bjp hi absolute majority in la ve tawh mai ang a tih te pawh an awm a. Thenkhatin 28 ah chuan duh ula duh lo ula. Coalition sorkar a piang dawn a, bjp chu sorkarna in tel hrim hrim tih te pawn awm bawk a ni. Chutiang chu tuna kan future a ni. Chuvang chuan vawiinah hian helai ka bjp puite ka chah duh chu cheu chu ngui suh u, phur hle rawh u tih hi ka chah duh chu a ni. I phur hle ang u, ngui reng reng suh u. Kan future a bright te ania. Political party zawng zawnga future bright ber chu bjp kan ni. Chutiang dinhmun chu kan ni. Tin, ADC lam chu kha tlangval Nelson-a'n report a lo pe tawh a. Chakma lam hi nimin lamah khan Zpm atangin bjp ah MDC panga an rawn lut a ni. Chutia nih chuan keini MDC awmsa te nen chuan pariat an ni tawh a. Engtin nge new development a ni chho zel ang lo hmanhmawh lutuk lo la, single majority kan neih kha lo tum rawh u, chutiang tur chuan hma lo la rawh u kan inti a ni. Chutiang chu kan Zoram politics dinhmun a ni. Chu chu a phel phel a han sawi pawh hi chak awm viau va, mahse chu chu kan rilru a tlangpui kan neih tur ni se. Kumin kum thar tuk khan kum dang a tih thin angin Bible chang kum khat chhunga kan inghahna tur kan pawt theuh a ni. Chutah chuan Pathian hnenah a rukin ka tawngtai a ka pawt dawn a. Chuta ka Bible chang pawh chu Isaiah bung 41 chang sawm hi ni. Hlau suh u, kei in hnenah ka awm ka awm si a, mangang suh u, kei in Pathian ka ni si a. Ka ti chak ang cheu a, a ni, ka tanpui ang cheu, ka felna kut ding lam in ka chel reng ang cheu. Tih hi ka pawh ka dawng ka pawt chhuak a ni. Kan en chu ka ka lawm khawp mai a. Nichina kan sawi tawh khan kan hma lam hun engmah tumahin kan hre bawk si lo. Chutiang laia he Bible chang kumin a ka inngahna tur kan pawt hi a lawmawm ka ti a ni. Keimah chauh ni lovin hei hi kan party tan kan inngahna tur ni se tha hle in ka hria. Hlau suh u kei in hnenah ka awm si si a, mang ang suh u kei in Pathian ka ni si a ka ka ti chak ang chu a a ni ka tanpui ang chu ka felna kut ding lam ding lam in ka chel reng ang chu a ti a ni. Chuvang chuan kumina kan kal zelna turah hian Pathian hnenah innghat ila aman. Kan kawng te chu min sial sak zel dawn a, chutiang chuan hlau lo leh phur lo leh hlau chunga he party a kal lovin huaisen tak, phur tak, beiseina sang tak nen kumin hi i hmang theuh ang u tih kha kan insawmna a ni e. Pu Chairman, ka lawm e. Awle, thusawi te kan ngaithla zo ta a. Rawn sawi hmasak berah chuan fimkhur takin kan kal ang tih te, kan kawng i chhut un ang u tih chungchang te a rawn sawi a. Kawng lehlamah chuan bjp central-ah Hindu party kan tih te leh Hindu sakhaw zuitute kan tih rualin Mizoram state angah te hi chuanin Kristian ram kan nia tah chuan bjp party member pawh ni se Kristian tho kan ni tih te pawh kha kan rilruah chuanin awm se tha viau ang a. Tun hma deuh khanin Pu Sangliana khanin HCE Sangliana khanin bjp hi Bharatiya Jesus Party tiin a sawi chungchang te pawh kha kan hriang a, kan sawi tawh ang khan Mizoram lamah chuan Mizo te hi Christian vek kan nih vangin eng party pawh rawn lut se bjp pawh ni se Congress te pawh ni se keini chu Christian kan nih vangin kan rinna te kan sakhuana te a her danglam lo tur a ngai ila tha awm e. Tichuan a rawn sawi hi a tawi ling leng khawp a, thu sawi teuh a man in neih si loh chu awmzia awm chuang lo tih te pawh a rawn sawi a, party president pakhat sawi ve meuh tan chu minute 14 chho bawr vel chu rei lo viau a, amaherawhchu a rawn sawi a rawn fun kim ang reng viau va, mihring hi social animal kan ni a ti a, hruaitu kan mamawh a ni tih chungchang a rawn sawi a, bjp chu tha taka kal tura siam kan ni tih chungchang te mahni duhthlanna ngeia awm kan ni a, hruaitu thlan a ngai a, tumah tling tling ber kan awm lo tih chungchang te pawh a rawn sawi a, bjp hotu hruaitu kan ni reng dawn lo va, kum thum bak president a lo nih theih lo a ni awm a, bjp ah hian a tha ka ti khawp mai hei hi party dang te pawh hian ah entawn atana tha zek lo maw le aw ka ti mimal pakhat duh dan anga kal ngut ngut loh dan kha a awm dawn a entir nan tunah chief minister ah chuan a ngai pawh ni se party president kha chu kum thum bak kha a ni zawn theih dawn lo ni tih te pawh kha a rilru ah chuan a rawn sawi na kir ang chuan a lo awm a thil tha tak a ni ang tih te kha a hriat theih tichuan mnf leh Congress te angin a ti thei fa hotu nih reng na hmun a ni lo tih chungchang te pawh a rawn sawi a, he dana hi bjp hianin Mizoramah hian an la hlawhtling puilawng tih pawh thil sawi theih a ni miah lo va, tun hma Congress an rawn luh tan tir te pawh khan UT kan ni sanga zukua 72 ah UT kan ni a khami hma te kha chuanin political party kha an awm lem lo Mizo Union kha an ni mai a, a hnuah Mizo Union leh Congress kha inzawm ta a, tichuan Congress te pawh kha Mizoram a rawn luh tirh te kha chuanin Vai pawl te pawh an tih ve tho kha a ni a, tunah te chuanin ah party ah ruhral lian tak an la ni anga amaherawhchu opposition role an play avangin opposition opposition lamah chuan an chak vak lo tih te pawh kha kan rilruah chuan awm ta sela. Kum a thar a, politics an khel tan leh dawn chiah a rawn ti a, sawi tha thei ang reng khawp mai a. LADC a sorkarna a mumal siam a nih hmain AMC kan inthlang leh dawn a tih chungchang te pawh a rawn sawi a. AMC ah hianin tun dinhmun atanga lang ta ah chuan party lian tak tak pali kan ti dawn mi niang. Congress te, mnf te, zpm te leh bjp ten seat a inchuh dawn a. Kan hriat angin AMC ah hianin seat 19 a awm a, hmeichhe tana bika reserve te pawh a awm tih kan hriat kha. Chutiangah chuan bjp hianin sorkarna siam thei turin Aizawl Municipal Corporation ah hma an rawn la dawn a, tichuan an hruaitute, an hotuten tute ngeiin kan direct tur atana chang tih te pawh an rawn zawng dawn a, chutiang tur atan pawh chuanin mi tha te pawh an rawn thlang chhuak tur a ngai ila a tha viau na rinawm a ni. Tichuan. Kan sawi tawh angin bjp kum sanga zukua 80 April ni ruka din a ni a, an kum a la tam lo kan tih kha kum 46 an kai chho dawn chauh a ni a. India ram chu bjp rorel hnuai kan awm mek a kan hria a, tah chuan hma an lakna tha tak tak pawh a awm a, chumi ni rual erawh chuan duhkhawp lohna awm leh thin a hi chu India ram te chu secularism sakhaw zalenna kan nihna ah hianin bjp hianin Ahh eng eng Hindu sakhua hi tih len an tum a, sakhua dang te han nek chepna leh ah tih duh dahna te ah kut thlakna chi te a han awm leh thin hianin keimahni Mizorama Kristian te ah chuanin kan duh khawp lohna an ti an ti lian hle chuvang chuanin bjp han awm hi chu kan la tim deuh emaw tih theih tur a ni a. Chumi ni rual erawh chuan. LADC inthlan zawh MDC thlanah pawh bjp atangin candidate pahnihte thlan tlian an ni a, chumi nih rual chuan Assembly ah pawh mla pahnih Pu Keshramua leh Pu Beichhua te kan nei mek a ni tih te pawh kha kan rilruah chuan a awm ang a. Tah chuanin bjp hi India ram ah chuan sorkarna an la siam leh zel dawn rih a, Mizo ah India rama mipui za a sawmriatin sorkarna la siam leh zel tur an duh thu te pawh rawn sawi a, he thil hi kawng leh lamah chuan nih theihna chen a awm a, a chhan chu India ram chu Hindu lalram a nih vangin Hindu sakhua zuitute kha chuanin an duh ang tih kha a rin theih a, chumi a nih rual erawh chuan democracy ram kan nihna inthlan inthlang thin ram kan nihna ah te media a chak tawh a, thil dik lo leh felhlel te puan darh puan chhuah zel a nihna ah hianin sakhua na kan kalpui rual hianin development kan duh tak tak chuan leh sakhaw zalenna te pawh pangngai taka kal tura kan duh chuan bjp hi chu a la tlu ve leh mai lo maw le aw tih ngaihtuahna te pawh rilruah chuan a awm thei a. Tah chuan Sangha Zakua Sawmli pasarih India Independence kum zana thleng Viksit Bharat an tihna thleng kan chu India ram Independence a nih kum zana thleng hian sorkarna hi chu la siam mai tura ngaih te pawh a ni a. Tunah hian Sanghnih 26 a ni mek a, 47 tur chuan Kum 21 bawr vel chu sorkarna an la siam belh leh mai lo maw le aw term li tha te chu tih bawr vel kha term li tha an la sorkar leh mai lo maw central ah tih te pawh a ni chutiang a nih vang chuan Mizoram ah pawh engemaw chian ah chuan a invulh lian ve hman dawn a ni party ngel nghet tak kha ding ve hman dawn a ni mak deuh chu kan sawi thin a sangha chu 80 a bjp hi din a ni a bjp an rawn pian hianin Congress te kha chuanin kum 30 tha bawr vel kha India ram an lo kai hruai daih tawh a, chumi nih rual erawh chuan sorkarna siam thei turin central ah pawh an rawn chak hle a, tun dinhmun an thlen chin chu kan hria a ni. Tichuan Mizoram ah pawh bjp an lian tulh tulh a a rawn ti a. Chumi piah lamah chuan duh leh pawm tawh amaherawh chu la inhlan thei chiah lo te pawh mipui tam zawk a ni mai lo maw le aw tih chungchang te pawh a rawn sawi a. Kawng leh lamah chuan development te leh hmasawnna a zuana zawnga awmze nei taka kal tur chuanin central sorkarna zawmtu neih hi chu a tha viau vang a. Entir nan tunah mnf te chuan an zawm an zawn an zawm teh meuh mai a NDA hi chu. Chumi nih rual erawh chuan bjp ngei hian Mizoramah sorkarna te han siam ta se chuan tun ai hianin development hi a kal chak mai lo mai lo maw aw tih theih te pawh a ni a. Chumi nih rual erawh chuan sakhuana base kan tih deuh sakhuana nena kal kawp deuh ni vang hian Mizorama kan Hindu sakhua zuitute hian huang tau viau mai anga tih te theih te pawh a ni ang amaherawh chu Mizoram chu Mizoram a ni a, chutiang chu thil hlauhawm loh turah te pawh ngai ta ila bjp member a kha Mizoram mi leh sa te tho kan ni dawn a, a Hindu sakhaw zui tak hi chu chutianga tam an ni lem lo vang hemi hemi sorkar hnathawh vang te leh thil engemaw vanga rawn awm te hi an ni deuh mai ka ring a, Mizo ai chuan Hindu hi chu an lo awm chiah lovin kan hre deuh kan lo sawi sual mai thei bawk a, chungte chu an ni a. Tichuan party dang ten an thawhpui duh zel chungchang te pawh a rawn sawi bawk a, Congress tih loh chuan an thawhpui duh vek a, keini pawn Congress chu kan thawhpui duh bik lo tih chungchang te pawh a rawn sawi a, a awm tho a, hei hi chu Central ah bjp leh Congress hi sorkarna siam thei party lian ve ve an ni a, Congress pawh hian rawn tho chhuak leh tawh mai lo maw le aw tih ngaihtuahna te pawh a awm thei a, chumi nih rual erawh chuan an dinhmun tur hi hriatthiam a la har rih viau va, kan la thlir zel ang, kan la ngaichang leh zel ang a. 2028 Mizoram General Election ah bjp in sorkarna a siam tawh mai lo maw aw tia mipui ten an beiseina te leh thil awmzia an sawi chungchang te pawh a rawn sawi a, engemaw zawng tak chuanin central lama an lo sorkar bawk si ni mai lo maw le aw han tih theih tur te pawh chu a neihna chen te chu awm ve tho maithei ni amaherawhchu chu chumi nih rual erawh chuan kan sawi thin a, Congress chungchangah te mnf chungchangah te zpm chungchangah te pawh kan sawi thin a chu an policy an manifesto hi ni chu chu Tun aia tha a zpm sorkar kan hrawn mek aia tha a bjp hian policy an rawn nei a, candidate mi tha an rawn thlan chhuah theih chuan sorkarna tha takin nei mai lawng an nei mai ang tih kha thil ni thei te pawh a ni ve tho a ni. Chumi nih rual erawh chuan tlem chuanin hmabak chu a ko deuh mai lawng maw le aw tih theih te pawh a ni a. Zpm an tal a buai viau va, beisei angin an kal lo va, mnf ah kan la beidawng a, beisei hmuhin kan la hmu lo va, kan hrianga mnf chungchang han sawi lawk ila, an party OB meeting khanin an president Pu Zoramthanga khan president ni zel turin an la duh a. Engen ngaihtuang aw ka lo ti a kei chu thlak hi hun tawh ka ti amah hianin a nihna hi a dah loh chuanin midangte hi chuanin a kan president hi thlak a hun tawh e ti ti ta se chuanin ah in candidate leh tur hianin seat hi 2028 ah hian an chang mai lawng maw aw an chang tawh lo mai lawng maw aw le aw tih theih tur te pawh a ni lo chungte pawh chu an veng ah deuh an veng thawng ve deuh a ni ang a tihna rilru te ka lo pu a ta chuan kan chief minister hi a theih loh thleng thleng A theih thleng bak tel se a bak chu a tul dan in an kal ve tawh mai ning chu tih ngaihtuahna te pawh an pu niin ka ring a. Chu tak chu tun dinhmun aia hniam zawka intlak thlak leh theihna tur a ni tih te pawh kha inhriat a tha viau a. Chutiang a ni lova nangmahnina tha eng tia in kal bek bek chuan kan sawi thin ang khan 2028 General Election ah hianin tuna seat sawm in neih mek atangin seat thum seat li bak hi in la pha tawh lo mai anga tih ngaihtuahna hi keimah chuan a awm a. Chu chu in policy in a zir te pawh nia nga in chief ministerial candidate in a zir leh zir loh te pawh a ning tih te pawh kha ka rilru ah chuan awm lo thei lo va. Tichuan Pu Beichhua rawn sawi ang hian 2028 sorkarna siam thei party ah inthlanah Mizoram inthlanah mla thlanah tih la nih chu sorkarna siam thei party an awm dawn lo tih chungchang a rawn sawi a, sorkar inṭawm coalition sorkar a ding ang tih chungchang te pawh a rawn sawi tah chuan bjp an tel tura a rin thu chungchang te pawh a rawn sawi a, hei chu mahni party awmna te a ni anga kan hmuh len leh te te hi chu thil nih dan phung a ni a, chumi nih rual erawh chuan tuna kan mla pahnihte hianin in hmalak dan a zir in party dinhmun pawi sang takah a vawrh dawn chauh va, tun dinhmuna In mla neih pahnihte piah lamah hianin a bik takin minorities lamah engtiangin nge intlakna theng tih te pawh kha in rilruah chuan in dah ve ngai a. Mizoram mipuite tam zawk hi chuanin bjp hi chu kan la rilruk lutuk lo mai thei a, amaherawhchu sawi leh sawi hnu kan sorkar hrawn mek zpm ah te beisei anga an kal zik tluak lo a ni a, mnf leh Congress a beisei ang kan hmuh lo a ni erawh chuan bjp engmah la tisual lo hi Zoram thalai te hian kan bawh lo ang tih pawh hi a sawi theih miah lo va, chuti lai taka chu remchang a inlak thiam ve te pawh a ngai dawn hle in kan ring a, kan hmuhpui chauh va, a tisual tawh. Zpm hi eirukna te rawn mual pho ta viau se, beisei eng a rawn kal zik tluak ta lo se, tuna an sorkar kum thum chho bawr vel an la nei hi. Tah chuan min Congress in la iai dawn a, mnf an la iai dawn bawk a, bjp hi an rawn ding chang lo ang tih hi sawi theih chuang miah lo va ni. Chungte pawh chu kan rilruah te awm ta bawk sela. Tichuan, bjp future a bright ber chungchang te a rawn sawi a, lo lungngai suh u, lo nguai suh u, lo beidawng suh u tih chungchang te pawh a rawn sawi a ni e. Kan sawi zawh tak ang khan Pu Beichhua te mithiam an ni a, zirna lamah te pawh mithiam an ni a, Chief Minister te pawh an ni se, Central lamah te pawh Central zem zen tak tak kha, Central ruling ni bawk, State ruling ni bawk kha chu a awmzia thui tak kha a nei mai lo maw le aw tih theih tur te pawh a ni a. Chuta tana pawimawh turah chuan in candidate tur te AMC ah pawh ni anga Legislative Assembly inthlan turah General Election 2028 inthlan turah pawh in candidate tur te a zirin mipui te inhip in inhip lo ang chu mi ni rual erawh chuan in policy kha a pawimawh dawn a ni. In policy ah khan Mipuite hip tur leh development kan kalpui tak tak theih tur policy in neih chuan Zoram thalai thei in hip dawn. Tuna politician un tawh te leh experience nei tawh nazawng hi an tha ber chuang lo a nia, eiruk eiruk experience te pawh an lo nei ve tawh maithei chu ai chuanin Zoram thalai te la thalai zawk te eirukna leh inhnamhnawih lo te hma sawn duh tak tak Lehkha thiam bawk si, fing bawk si hi Zoram thalai an kat nuk tawh a, chungte pawh chu in thur chhuah a, in hruaitute pawn mit in len a, beng in len te pawh a hun tawh viauin a rinawm a ni. Tichuan CADC ah lut ta ila, CADC ah zpm MDC panga in bjp an zawm tawh a, tunah chuan MDC pariat an neih tawh chungchang a rawn sawi a. Ka rilru a lo awm a chu CADC ah hianin Chakma Autonomous District Council a sorkarna nei lova Governor rules a la awm leh tura kan Governor ina VK Singh a tih hi hemi hemi politics hi an khel mai nge maw an ni mai nge maw tih ka ngaihtuah entir nan tunah bjp in sorkarna siam thei se chuanin Governor rules a thlaruk lawm leh tura hi a ti tawp mai lo maw le aw tih ngaihtuahna te pawh ka rilruah chuan a lo awm a. Zpm khan sorkarna siam a han tum viau va, amaherawh chu Governor ber khanin thlaruk chhung atan Governor rules a awm leh tur khanin a ti mauh mai si a. Chungah te chuan absolute majority neih hun an nghah mek chungchang te pawh an sawi hetiang a, sorkarna kal thei lova. Chakma Autonomous District Council te awm ngawt ai chuanin bjp ah hianin an lut der anga bjp sorkar hi a piang mai lo maw le aw tih theih te pawh a ni a. Chungte chu thil lo la thleng leh tur te pawh nia kan ngai chang zel ang a. Tun dinhmunah hianin India ram chhungah hian tun hma chuanin ih kan hriain ka ring a, tlema a senior deuh te chuanin Governor ah hianin Politics a inhnamhnawih lo hi kan nei thin tlangpui a, tunhma chuanin tunah erawh hi chuanin politician governor hi kan nei ta zauh zauh zel mai a, hei hi eng nge ning awk a hrethiam chiah lo va, bjp sorkar ina a rawn tihchhuah deuh te pawh niin kan hria ka hriatsuah loh chuanin Congress hun lai te kha chuanin a tlangpui thuin politician governor hi kan nei lo tlangpui thin a, tunah erawh hi chuanin tuna kan neih mek Kan Governor ni mek VK Singh-a te pawh hi India Army Chief a nih hma Army General a nih tawh hnu, a pension tawh hnuah te pawh khanin External Affairs Minister te Central ah khan Minister nihna te pawh khan a nei a, tun hnuah Governor angin a rawn chhuak ta a. Chutiang te ni vang chuan kan kal dan hi chu tlem chuan a dang hlek hlek a, bjp Central sorkar in a min hruai dan hi tlem chuan a dang hlek hlek a ni tih te pawh kha kan rilruah chuan awm ta sel a, a thain a rinawm a ni. Tichuan, eng dinhmun nge kan thlen zel dawn kan la ngai chang zel anga, Lai Autonomous District Council te pawh a ni anga, Chakma Autonomous District Council te pawh a ni anga, bjp in a sorkar nan siam theih dan tur kawng leh a ki nih chuan Governor Rose te pawh hi kan ti tawp mai lo maw le, kan pawt tawi mai lo maw le aw tih te pawh kha rilruah chuan a awm a ni. Awle, tun atan chuan khati zawng kha ni leh phawt sel a. Kan video te min lo thlir sak thin a, kan lawm a. Tu party mah hi kan sawi tawh thin ang khan va tan bik te, va tan loh bik te, va phawrh mual pho bik te pawh kan nei chuang lo va. Kan ram hi tha thei ang berin tute pawn kai hruai se, eng party pawn kai hruai se, kan ram, kan state Mizoram hian hma sawn se chu chu kan duh ber a ni. Chu tak chu a tih ngaihna awm ngang lo a nih chuan keini te pawh politics ah kan la zuang lut ang kan tih kha a ni a. Tuna kan ram hruaitu kan sorkarna hrawn mek te neih mek te hian in that theih tawp a, hma an hruai zel chuan politics a va zuan luh ve kher pawh i ngai lo mai thei. Amaherawhchu anni pawh beisei ang an ni lo va, beidawnna ruam a min hruai leh dawn tho chuan lungte pawh kan au chhuak ang tih nih kha a rem te chuan bjp te pawh kan la ni mai lo ang tih te pawh sawi theih miah lo maw, Congress te pawh kan la ni mai lo ang tih sawi theih miah lo. Chu ni vang chuanin theihtawp hi chhuah ila kan ram hianin Hma sawn se, eng party pawn rorelna siam se, sorkarna siam se, kan ram Mizoram kan neih chhun hian hma sawn se, chu chu kan duh ber tur a ni. Eirukna ten min chim buai lo se, dik leh rinawm takin Kristian ram kan nih anga state dangte entawn turin hma la in kalpui la, chu chu kan duh ber a ni tih kha kan Hun tawpna han kharna te pawh han ni se tha nge. Kan video te min lo thlir sak zel ula, min lo like sak ula, subscribe te pawh hi han uar deuh teng u. A viewer kan ngah ngaihtuahin subscribe lamah hianin a than hian min ngaihpui deuh turin kan insawm ni se. Kan pun chak viau chuan kum tawp lamah te chuanin a nuai khat te kan kai hman chuanin ah give away ah hian cheng sing khat vel rawn tih chhuah te kan han tum a. Chutiang tur chuanin kan viewer ten subscribe kha min han uar sak ta ula. Tichuan Comment te like te kha rawn ti zel ula kha kha nakinah pawh give away ah pawh van nei te zinga in tel theihna tur a ni tih te pawh kha hre ta ila tha ang e. Awle, hun hman nuam vek ule.